zinve vana a hian thlawhna hi zinve vana him berti in an soi thin takna a American zinga 40% te khu thlawhna chuan hlau an lani thawani achuang ngam 60% te tan po khovela hian thlawhna in achunga a thlaw ngam lo na hmun a nuala chung thlawhna thlaw ngam lo na hmun te chu kan soi ma in channel subscribe like comment le share kha o Tibetan Plateau an chu dan chuan engtik lai po in van boruak ka commercial plan sangkwa zasari somni pariat vel thlok reng angani a military cargo le private plane chotel phei chuan thlawhna sing khat sang sari zanga vel van boruak ka thlok reng angani tuna phei chuan online flight tracker mangin commercial plane te khoilaya nge an thlo mek ti asiat vek thei to a ma se thlawhna te hi chui thei vek ma la mon then khata chuan thlawhna thlok mek an omya lawani ti imu theyang chung mun zinga pakhat chu Tibet hi ani Tibet chung zona hian thlawhna thlok mek an omlo mai ni lovin thlawhna te chuan an hel thina ni ti imu theyang commercial aircrafts te hi tuipui zol sea level atanga fit singthum sang khat le singthum sang riat in kara sanga an thlok tlang puya hei emergencies thila chuan adang lam thei bok thlawhna chiang lawemo engine boy ani chuan commercial flights te hi fit sing khata sanga thlok niam turati anni a ma se Tibet hi minglema khovel chung roof of the world anti hiarani a Tibeta tlang om te hi a average chuan fit sing khat sang li zathum somsari ani hloma hei bang hian thlawhna te hian emergencies tok thut ta sela an thlawhna tur ati anga an thlok thei don lo ti na ani helai bora hian khovela tlang hlom lian pasari Himalayas telin a oma khovela tlang sang ber omna hmunani emergencies nilo po ni se Mount Everest hi fit sing thum don sangani a thlawhna thlo chinna a chen thuak ani Tibet hi khovela tlang sang ber omna ani mai ba ka thlawhna kong bumbo turbulence omdu na hmun ani boka chuwang chuan thlawhna ten pumpel an tum thinani tlang lian tak Tibetami angchia hian thlina tak athodu hle a tlang chhip le ruama pal tlang thina chu chuan boruak air pressure ati boy thina thlawhna tan chiat na rap thlak tak a thlen theiani kan soiba ka hian thlawhna tan hmun lo om ani na chandang ala oma chu hmun sang lama hian boruak avot du hle a Tibetan Plateau a po hian boruak avot hle ani thlasika phei chuan -4 Fahrenheit te ani thina thlasika nat swal phei chuan -40 Fahrenheit te po ani theiani thlawhna pa ngai te tui hman jet fuel hi -40 Fahrenheit atanga -50 Fahrenheit in kara akhal china chuwang chuan thlasik nat zwal lai chuan thlawhna tan thlo a hlo om hle a thlawhna engine lumin engemaw chen chu puive ma se van doina thlen pal a hlo om hle ani kumsang ni pariat January ni som pariat khan British Airways flight 38 chu Heathrow Airport runway ya atum don na yen thlawhna tui fuela vorkhal in siam wangin a chaswal to a he thlawhna hi Beijing atanga London panani a mun vot tak tak Siberia le Mongolia a thlo kanani thlawhna fel tak hi chu khallo ma se fuela tui tlem lo om chu vura lo changa chu chuan thlawhna tui luang tura lo bloka engine in fuel amamo ang amu lawa wangin a fail ta ani vanei thak takin thi ero an om lo hlawa hetiang ang thlen non tir hi tu ma in an du to lawani tlang kang chunga mun vot lutuk a that lo lain mun lum lutuk tlang kang chung po a lo om thawa commercial flight te hi fit sing li sang ni asang thleng thlok thema se tlang kang atanga khu lo chuak volcanic ash te hian chu aya sang dai chu an thleng theni tlang kang atanga khu lo chuak volcanic ash te hian thlawhna tui kaldana ti boy theya dar thalang atibal vek theya atike thei hialani thlawhna part zinga tlang kang khu twarma saber tur chu a engine ani a khukara thlo chuan tlak amaba kani kumsang khatsakwa somriat pani juni somni pali khan British Airways flight 9 chu Auckland New Zealand lampanin London Heathrow Airport atangin athlok chuaka tlang kang khokara athlok tlangani
kumsang kan zakwa somria chawvela hi chuan thlawhna chhunga meizu kan la phala thlawhna chhunga meikhu alo lu po chuan an meizia zuk wangim an ti a ma se alo ni lo na samai meikhu chu atha tial tiala sulfur rim anam tan ta boka thil dik lo chu a om chiang mai tlang kang khu volcanic ash chu engine turbines a aluta thlawhna engine sa chuan tlang kang khu chu tuya chan tira thlawhna jet engine veer map turbine blade a chuan aluanga chu chuan boina thlenta ani boina du omlo ber mai thlengta a thlawhna engine chu athi tamaka thlawhna chu captain Eric Moody chuan fit sing thum sang sari achangin fit sing khat sang ni a athlok thak tira mang ang takin thlawhna engine chu ti nun li a restart an tumani passengers te chuan hei hi ka thina tur ani hi ti in an lo in ngai to mana ma se thilmak alo thleng ta hlau mai thlawhna engine ti boi tu tlang kang khu bal chu ake som thei ta hlau maya engine palizi nga pathum chu anung le theita ani heta tang hian thlawhna lam aviation khovel chuan tlang kang khu hlau om thei zia an shat bilta a hei wang hian thlawhna konga tlang kang khu atam chuan thlawhna an cancel mak chinani heti lai yan kumsang kan sakwa somkwa pani November ni somni pakhat khan Paramount Pictures atlok Michael Benson le Chris Daddy le pilot Craig Hosking te chuan film chan na tur location scouting an neya Hawaii a Kilauea tlang kang chunga helicopter in an thlok ani tluang taka an thlolai chuan tlang kang zone taka chuan an helicopter chu a boi ta thut maya thlona chuan a chakna power a hlau thut maya aniam zongin an tlathatial tialani chanpui turin midang kol na hun po a om man lo tlang kang satak zona chuan an tlaniam zela vanei thlak takin an helicopter chu tlang kang tuisa lava a tak chuan tum lovin a sir dewa a tum thei lava ma se gas la om tak ala tam thawani heng mi pathum te hi andam chuak veka ni chung zet tlang kang chunga an om nuwa an chan chuak ani he thil thleng hi National Transportation Safety Board in an chui chian chuan tlang kang khu a an thlawlai khan thlawhna tui fuel kang turin oxygen mamo tok a om lova chuwang chuan engine power a hniam pha ta ani khwar khrum thok lutuk tlang kang khwar lo om tak ba ka thlawhna tan lo om tak a oma chu khwar khrum thok lutukani Eastern Russia a Meuh diamond mine lunglukhor hi kilometer khat chuanga zaw le kilometer chan vela thokani a khobela mishing lai chop khwar lian berani he lunglukhwar hi kumsang ka zakwa somnga panga khan an lai tan to a reilo te nuwa Russia lunglukhor lian ber ani chawnga la mase kumsang ni pali khan an kharta ani helai muna hian van doina chu ana thleng lo na a mase mithiam te chu dan chuan achunga thlawhna tan thlo chi ani lawani he theory hi science manga an ngai twa chua ani a atlang pui chu khwar thok lutuk a om ani chuan achung lam boruak alum thina khovo ber lai pu in achung boruak alum thin boruak lum chuan chung lam apan thina boruak votin hnuai lam apan thin thung khwar chung boruak le pon lam boruak in anglo lutuk chuan boruak chevel siam thina achung zona thlawhna a thok ani chuan a thlokan theina left a hlau ta thina noi lama an tlata thina ni heti la hian boruak vot khwar chunga lutum chuan thlawhna kong bumbo air turbulence chak tak asiam thina thlawhna control a har sa ema noi lama an tlamai don ani he thil hi theory mai ni ma se tu mai in an la fia ngam chuang lova fia tum kher po thil chul lo tak ni in alang Sea of Japan he hi chu ama akan soitinin khana in anglo khop mai North Korea hi khovela van boruak airspace nei hlau om ber polan ni a achan chu du huna missile enchin nana ka chwa thin wangani North Korea sipai te hian midang ti shillok warning mi alavin Sea of Japan a tlaturin missile akap chhuak le thor mai china hei wang hian thlawhna pilot 10 Japanese tui pui chung hi an hel sham china ni kumsang ni sompariat khan North Korea hian International Civil Aviation Organization nin inrem na an siama thlawhna tan hlau om thei thil reng missile ka chwa tiamin ramdang te warning apezel to ang ti ina intiamani heti chung hian me sang ni sompakwa khan Sea of Japan lampanin warning po pe chuang levin missile kap chhuak le a
inrem na omzenei lova achwa ani hetiang hi ani awangin United States Federal Aviation Administration chuan thochwa siamin US commercial airplane te chu North Korea airspace a thok lut lo turin ati a he hi akhwa le tuite him na tura tarani he ba ka hian Cuba po khwan anwan borwa airspace chungchanga dan khau tak an neya ruam mansa ni lo le phalna nei lo chu anram chungzona tho an phal lawani kumsang kha chakwa somkwa paruk February ni somni pali khan Cuban in do thlawhna te chuan anram chungzon a phalna nei lawa lo thlok lut thlawhna te chi pahni ral thuam po nei lo chu an lo kap thla to a phalna nei lo tan chuan thlawh ngam po ani lawani heng kan soiba ka hian ram shangin anram chunga thlawhna thlawh phal lo na lai an nei deuh fura henga hian lo thlok lui an omani chuan in do thlawhna hmangin an zuya thlok son ngal turin an shila an thlok son du lawani chuan an tum rui tir thinani ole du tok le phat mayang o kan soi tak zinga khan khoi khange hlo omiti ber comment lama min lo shil vela i chan den an shal ve theina turin share le keu don ya o